Kan thupui tur kan sawi tawh a. Lal Isua leh Petera hi an inkawm hi a chiang kuang hlein ka hria a. Petera hi Lal Isua nen tuna inkawm hi a lan ang hi chuan Isua thih hnua a thawh leh hnu niin a lang a ni. Tah chuanin Lal Isua'n Petera hi a hnung lo zui hrep tu zirtirte mahni lawkah min piah lai lawkah khan Isua lungngaihzan te kan ti a, Good Friday kan hman a, tichuan Isua lungngaihzan a Lal Isua'n a thih tur thu a sawi lai pawh khanin Lalpa i thihna apiangah ka thi ve dawn titu kha a ni. Mizo pain dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah kan tiang deuh kha a nia. Petera'n chuan chutiang chuan Lal Isua hnenah khan tawngkam ropui tak mai lo nei nih chu. Mahse chutiang khawpa Lal Isua hnena tawngkam nei leh Lal Isua'n Mathai bung 16 chang 18 ah khan a rin ngam em avanga zirtirte hnenah pawh ropui a ti avanga Nang Petere ni tih ka hrilh a che tih ama hming chal a, Nang Petere ni tih ka hrilh a che, he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chhoh dawn a. Chu mai chu ni lo Lal Isuan Peter hnenah khan vanram chahbi ka pe ang cheng a, lei chunga eng pawi phuar apiang vanah phuar a ni ang, lei chunga eng pawi phel apiang vanah phel a ni ang tih a a sawi kha a nih chu. A van ropui em Peter a nih nei tiraw? Keini hi chu kan hlim viau pawh hian miin min ring hlei thei lo a. Kan tui viau pawhin mi min ring ngam lutuk lo thin a, ka inang lo khawp mai. Chu mi Lal Isua Krista thih hnuah khan Petera chuan Lalpa awm ta lo chu a zirmi ten an zirnaah chuan Isua Krista thih hnuah Petera chuan len den hna te lo thawk leh an ti nih chu. Helaia Lal Isua leh Peter inkawmna chungchangah pawh hian a Peter hnenah Lal Isua'n heng te ai nangin kei min hmai zawk em tih zawhna a zawh chhan nia an sawi chu mi thenkhat chuan a sangha man aiin an ti. I sangha man zawng zawng tain nangin kei min hmangaih zawk em? Kei chu ka ka pawm dan a ni lo thung a. Ka pawm dan ve thung chu tiang hi nia. Lal Isua'n Peter hnenah khan, Zirtir dang zawng zawng te ai hian nangin kei min thlangin min hmangaih zawk em tihna nih hian ka hria. Sangha aia Isua thlan ngawtna thu kha, a, sangha aia Isua dah ropui lo ngawtna chhan tur thu kha awm lo reng reng. Isua aia sangha duhna chhan tur kha awm lo reng reng. Kha sangha khan Isua hi a va hmangaih thei pawh ni ve chuang lo va. Zirtirte Isua hmangaihtu, Lal Isua hmangaihtu tak tak midang zawng zawng ai khan nang hian kei min hmangaih zawk em tih a nih hian ka hria a. Tah chuan Petera hnenah Lal Isua'n chu zawn an zawt a nih chu mawle. Mahse Petera chuan chu chu chhan harsa ti ngang mai. Lalpa hnenah khan ti nge tih kha ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih hria e tih hi a chhanna pe ni chu. Keini chu ni la tiraw, Mizo te hi chu mi inlet hma kan nia, piangthar zung zung kan nia. A, tuma dan taka Unaupa Ruatsanga khual zin ang deuh chauh kan ding tih ka hlau a. Vangtlangah rawngbawlin kan kal a, Sunday ah haw phei su, haw phei su ka ti a. A haw phei kher kher a, a nupa ho in i va kir leh lo chuan kan phuar dawn che nia ti a, tlai a rawn lang phei leh zut a, hotupa ka rawn phei leh ta mai ti a, eng a ti nge ka ti, e ka nupa ho in vangtlang ai leh lo chuan kan phuar dawn che min ti a ti a, ka diak deuh kha awm ve thei nia. Mizo Kristian rilru chu camp kan han siam a, ka sawi thin a, camping chhawng hnih te kan nei a, hna lanah kan han camp tak tak phei chu a nuam khawp a, kan camping center ah kan leng lo a, TMEF ho camping center kan haw a, rawn camp leh duh ho kha a trip hnih kha kan thawn haw a, camp kan han nei tak tak a, kan hlim ropui si. A vawikhatnaah mi za bawr vel a rawn lut a, 97 kan tluan a, a chhawng hnihnaah khan mi 150 vel kan ni, camping center in min zo tawh lo va, a bak zawng kha kan han ṭin tir leh a. Chumi tum pawh chuan ka ti a, camp chhawng khatna lut ho kha a chhawng hnihnaah chuanin. Ei siamtu ah a then a rawn tang a, a then chu an lo chau leh tawh a nih chu. Serchhip Dinthar ah camping kan an nei a, chhawng khatna a rawn lut ho khan chhawng hnihna ah chuan zirui chung min lo bai bai leh tawh a nih chu mawle. Ka ti a, a camping chhawng khatna ah kha chuan mittui nen Lalpa nau ve tho sia, Lalpa tiin an ṭe ve tuar tuar tho si a, mahse an van darang tehlul em ka ti a. Kan Mizo Kristian hi ka inchhut chian a ngai ka ti a, kan chau rang lutuk te hi maw? Peter hnena Isua zawhna kha pawimawh tiraw? Peter hnena Isua zawhna zawh chu Peter, heng dai nangin kei min hmai zawk em a ti nih chu. Kei ni chu ni ngat tila chuan tiraw? Isua ngei khan kan bulah hmangaih I rawngbawlpui midang zawng zawng tih ai nangin kei min hmangaih zawk em? Min tih se chuan, Aw, Lalpa, ka hmangaih che ka ti ka ring a ni. Mahse, Petera chuan Isua zui harsat zia kha engkim a hria lo. A chhan chu maw, Isua zuitu nih kha chuan do nih a ngai a, Juda mi, a Juda puite hnen atang pawh dona leh sawiselna awm a ni tih hi a hre chiang lutuk. Petera khan Isua nung zui chu maw insum thei a ngai ni tih a hre chiang lutuk a. Chuvang chuan Petera hian Isua hnena kha chhanna kha a pe ni tih hian ka hriatpui niin ka hria a ni. Tah chuan Lal Isua'n, Nangin kei min hmangaih em a tih khan maw Lalpa, ka ngaina che tih hria e an ti nih chu a ropui hian ka hria kei chuan. Tah chuan Lal Isua'n, Tin, a vawi hnihna hnenah chuan, Simon, Johana fapa nangin kei min hmangaih em? a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih hria e, a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Ka Biram te enkawl rawh, an ti nih chu. Lal Isua'n a tum hnihna Peter an zawt leh ta nih chu. Petera thinlung zawng zawng hi hian Isua'n a hret vek alawm. Mahse, Petera thinlung hi Lal Isuain phawrhsak a tum ni hian ka hria. Tah chuan Petera chuan, Zawn a pawimawh tak mai a ngai ang chiah khan Lal Isua'n hel tan dawng leh chu, Lalpa, engkim i hria ka ngaina che tih hria e, a tih hi a van ropui em tiro. Tah chuan Lal Isua'n Petera hnenah khan a vawi thumna atan an zawn leh ta a. Tin, Lal Isua'n A vawi thumnah chuan a hnenah chuan, Simon, Jona fapa, nangin kei min ngaina em an tih khan Petera chu buai ta nih chu, Lalpa, engkim i hria ka ngaina che tih hria e ti nih chu mawle. Zainah hian Lalpa, kan ngaina ve em tih lai te ka inzawh ngaiin ka hria. Petera chuan Lalpa engkim i hria ka ngaina che tih hria e an tih khan Lal Isua'n chanvo ropui tak Petera kutah khan a pek chu i hi ni a, ka biram no ti chawm rawh tih hi ni. Lal Isua ropui rawh se. Zanin chu lam hi kan thle ve deuh hlek teh ang. Helama kan hruaitute, Lalpa biram enkawltute an ni a, Lal Isua'n Petera hnena a ngen ropui ber pakhat te zinga mi chu hei hi ni a, a biram Lalpa mi thianghlim kohhran te chawm tura thupek kha Lal Isua'n Petera hnena thu cha ni a van ropui em? Lalpa kohhran hruaitute pawn kan biram te kan chawm hi kan mawhphurhna a ni. Chuti rual chiah chuan maw helam hi kan hawi ve leh teh ang aw, helam hi hawi ve ang, helam kan hawi tawh, helam kan hawi ve leh teh ang. Helam biram te hian in chawina hmun tur in hriat a ngai elaw? Khawi emaw garden na hmunah te, ki ram bawt penna hmunah a ni emaw, zuinna hmunah a ni emaw, khawlai titi na hmunah in beram pu te hian chaw an pe ngai dawn lo chauh a, an chaw pekna tur chu Lalpa maicham hi a ni. Lal Isua ropui rawh se. Chu hmun chu chaw kan ina tur hmun a ni a, chaw ei tura an sawm lohna hmuna kal chu a ho lutuk. Pu Rintea'n mi chaw ina sawm a an ti. A chawi a sawm te kha an va kal vek tawh a, a nupui lo hrilh si lo va, a nupuiin a chuan chawi tur kha eng nge in rawn tih dawn a, in rawn leng a ni maw? A lo ti a ni. Za thlak deuh a nia. In upa te kha in ka ram board penna khan rawn kal asin a tiraw? Hetah a rawn thlir na ki chuan e Pu Zahnuna chu UPC upa kha ni si, ka ram board a pen thin maw? A lo ti daih mai thei sin. Kan pu ten chaw min pekna hmun hi kan hriat a ngai a. Ualbeng rawt ah chuan rau tak chu rawn pek chho chu in har viau mai thei a. He hmun hi kan chawina hmun tur a ni a. Israel te khan an rilṭamna te, an tuihalna te tirehna tur khan Lalpa hnen lam an pan ngai lo va. Sebawngpa chuan a pu chu pekna hmun a hria a, a kal mai thin. Keini pawn Lalpa thlarau kan dawnna hmun chu maw he maicham hi ni a, he maicham a kal hi Lalpa malsawmna kan dawng thin alawm. Lal Isua ropui rawh se. Chuvang chuan he maicham a kan kal chuan aw Lalpa rawngbawltute hian in mawhphurhna lian ber chu chung beram riltam te hian chu pek chu kan mawhphurhna a ni tih hi ka sawi duh a ni chu. Petera khan a Lisuan a van hrilh chiang em tiraw? Ka beram te chawm rawh an ti a, a tawp beram phei chu ka beram no te enkawl rawh a ti ni chu. Beram te tih leh beram no te tih hi chuan sawi deuh nei ni anga tih te ka rilru chu an awm mai mai thin a. Petera tawngkam takah a thlarau lama nausen hnute tui hne rual lek an awm a, thlarau lama puitling tawh chawnem ei thei chin an awm bawk a ni. Petera leh Lal Isua hian khatik khan a zawhna leh chhahna an inzawt a, Petera rilru tur hi ka ngaihtuah pui thin a, tah chuan Lal Isua'n Petera hnenah khan eng thil nge sawi kha tian an ti nih chu. Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh che, i naupan lai khan i taia i inhreng a, i duhna apiang i kal thin. Nimahse leu pathunah chuan i kut te i phar ang a, midangin an hriatsak ang che nga, i duh lohna lamah an kai ang che, a ti nih chu. Unaute u, hei ka sawi duh lai chu ni e, Lalpa kan neih a, Isua Krista ta kan nih hma chuan kan duhna lamah kan thlehin kan duhna lam apiangah kan kal thin a. Mahse, Thlarau zakhamna kan chan tawh hnuah, Isua mi ni tura baptisma kan chan tawh hnuah chuan mahni ta kan ni tawh lo va, naupang mahni duhna lama kal thei kan ni tawh lo va, keimahni duhthuin kan kut kan phar thei tawh lo va, keimahni duhthuin kan kawng kan hreng thei tawh lo va, min kaitu Thlarau Thianghlim kaihhruaina lam hi kan kalna tur lam a lo ni tawh zawk a ni. Lal Isua ropui rawh se. Chu taka chu kan rawngbawlna tur ni hian ka hre thin a. Thlarau kan dun hma a, a pawi chuang lo, kei chu UPC ka ni lo tih lai kha chuan maw lo pai deuh mah le pawi lo. Mahse thlarau i dawn tawh chuan Petera hnenah Isuan engtin nge tih kha i naupan lai chuanin i taiah i inthleng a, i duhna apiang ei kal thin. Nimahsela i upa thunah chuan i kut te i phar ang a, midangin an hriansak tawh zawk dawn che tih ni chu. Duhthlang thei Lalpa thlarau zakhamna kan chan hma chuan duhthlanna avanga awm kan ni a. Mahse chu thlarau zakhamna Lalpa kan neih hnuah chuan mahni ta kan ni tawh lo va, mana lei kan ni a. Min leitu duhdan awm hi kan mawhphurhna a ni tih zai ka sawi duh a nih chu. Petera ngei pawh khan he Isuan a hnena tawngkam a neih chhan nia ka hriat chu hei hi ni a, Lalpan a len deng lai rawngbawl tura ko chhuah kha a ni a. Petera khan zankhua in len an deng a nih kha tiraw? Tah chuan zankhua in len an deng a, sangha pakhat man man lo a nih chu. Tah chuan zingah Lal Isua hnenah va kal khan Peter-a hnenah Lal Isuan engtin nge tih kha Peter, lethu lam pan la sangha man turin len deng rawh a va ti ni chu. Mahse Peter-a ni Isua hnena chhan lehna pek chu hei hi ni, Lalpa, zankhua in len kan deng tawh, pakhat mah kan hman lei nem a ti ni chu mawle. Chulai kan lak chhuah duh lai chu hei hi ni a, Unaute u, kan manganna leh kan beidawnna avangin Lalpa kan lo dawr thin a. Mahse kan hlawhtling vek lo ni mai thei a, a tawpah chuan chhanna kan hmu dawn tho a ni tih hi kan hriat nawn a ngaiin ka hria. Mihring hi kan beidawn phawt lo chuan Lalpa chet lo chang i awm thin. Peteran zankhuain len a deng a pakhat mah man lo. Keini pawh kan fate avangin kan rum a, kan pasalte avangin kan rum a, aw kan kawppuite avang kan mang kan rum lai tak hian Lalpa kan dawr a. A lo che si lo lai hi kan manganna lai chu ni. Nu te u, Lalpa hi awm tawh lo niang ka ti in tih fo na chhan chu kha kha a ni a. Mahse maw, i Pathian kha tlai ngai lo Pathian a ni. Lal Isua ropui rawh se. Tah chuan Peteran Lalpa zankhuai lian kan deng tawh sin. Pakhat. Mah kan man lei nem a ti anih khat ro. Mahse Lali suan Peter hnenah khan len deng tur an ti a, Peter chuan len an deng ta le sangha tam tak an man tir anih chu. Tah chuan Lal Isuan Petera sangha man tir a, chu sangha man tir zawh chuan Petera hnenah Lal Isuan, Peter, min zui rawh, mihring mantuah ka siam dawn che ti ni chu. Petera hian nga tinge zan khual len a den peih chhan tih laia kha kan la sawi kawi lawk teh ang. Peteran zan khua len a den peih chhan chu maw? Eng dang vang a ni lo, a chhungkua a eizawnna kha harsa a ni tih a chiang reng. Keini pawn len kan deng thin a, thimhlim atang len kan deng a, dar riat thleng vel kan den chuan sangha an awm lo chuan kan haw vang vang zel. Kan deng peih tawh lo. Mahse Petera chuan Mizo pa takin kan sawi ang a, Petera chuan a fai rel bel a bela buh fai awm zat kha a chiang a ni. A nupui taia a hren chumi bag chhunga pawisa awm zat kha a chiang a ni. Kha sangha man tur khan Petera khan len a den hram hram loh chuan a tu leh tlaia buhfai thlak tur an neih dawn lo pawh ni thei asin. Chutiang khawp chuan Petera te hun lai chung Juda hun lai chuan maw eizawnna ropui chu ni lo, sangha mantu dinhmun hi miten an ngaihsan a ni lo va, sum leh pai tam tak thawh chhuah theihna eizawnna a ni lo. Mahse Petera chutianga Lalpa Isua Krista Hnung zui tura ko na cha an dawn khan maw? Petera chuan i he lovin Lalpa a zui ve mai ni chu mawle. A van ropui em Lal Isua ropui rawh se. U naute kan mawhphurhna chu hei hi ni. Isua hnung zuia Lalpa nei tur chuan thil pakhat tal kalsan kan neih loh chuan Isua hi a zui theih loh tih ka sawi duh ni chu. Isua zui duh chuan maw thil pakhat tal i kalsan a ngai. Sahdah te pawimawh hmuam hi a tui viau a nia ka ring. Kei chu ka van nei a, te te tang a zu leh hmuam ti lo kan nia, engmah ti loin khan an sei lian a. Kuhvai ho a tui in tih dan kha ka rawn hriat thiam pui lutuk lo cheu a, maw? Zu in ho tena zu a tui in tih dan te ka hrethiam lo va, zial tuina pawh ka hrethiam lo va. Zial ka hriat thiam ber chu motor chuanna an zuk in luak a chhuak duh tih hi ni mai. An ngeiawm duh khawp in ka hria. Petera khan Lal Isua zui tur khan thil kalsan a nei a. Nang pawn Isua hmel hmuh a, a hnena chanvo i nei ve theihna tur atana pawimawh ber chu zuin thin kan nih chuan zuno kan kan tlansan a ngai a. Lalpa tel lova ka deng thin kan nih chuan kan ka den kan tlansan a ngai a, kiram bawt lo pen thin kan nih chuan chung chu kan tlansan a ngai a ni. A chhan chu Isua nei turin tlansan nei lo chuan Isua hnu an zui thei lo tih hi zanin kan sawi thar duh a nih chu. Chuvang chuan Isua hnena in surrender tur chuan Lalpa ka sualna ang angin ka rawn kal e tih hi ropui ber lai chu a ni. Lal Isua ropui rawh se. Isua hi kan mamawh chahna ropui ber a ni a, khawvel i thenawmah te emaw i thiante hnenah chuan mamawh chahna kha famkim thei lo va, a famkimna zawk chu Isua Krista in awm a ni tih hi kan sawi thar duh a ni chu. Tah chuan Lal Isua'n Peter hnenah khan engtin nge tih kha? Nimahsela upa thunah chuan i kut te i phar ang a, midangin an hriansak ang che nga, i duh loh lamah an kai ang che, a ti nih chu. Ka sawi tak ang khan Lalpa ta kan nih hnuah chuan Thlarau zakhamna kan dawn hnuah chuan mahni ta kan ni tawh lo va, Lalpa Thlarau hruai kan awm a ngai ni. Aw kan nu te u, lamtuala in ṭah hun a la rawn thleng dawn a, lamtuala in ṭul hun a la rawn thleng dawn a ni. Kan pawva lai te u, thut hmun a thu reng lova Lalpa fak leh chawimawi tura zak chung chunga Lalpa thlarau in a tur chhuah cho a, he lam tualah hian Lalpa in fak hun an rawn thleng dawn a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan nangmah a nangmah khan naupang chhia i ni tawh lova, Lalpa ta kan nih hnuah chuan Lalpa thu hi kan mawhphurhna a ni tih hi kan kan hriat thar atan ka sawi duh a nih chu. Lam tuala Lalpa vang a ṭah ni thei va ropui em! Aw pachang pui pui mai ten lam tuala Lalpa avanga an ṭa, nutling pui pui ten kal hlei thei lo Lalpa avanga lam tuala an ṭul te hi a van ropui teh lul em tiro. Khawvel mite thlirna atang chuan maw hmuhsit awm ni mah se Lalpa dan atang chuan rawngbawlna ropui zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Peter hi mi hian an van hre chiang em? Lal Isuan man zanah pawh khan maw Peteran Lal Isua hnen atanga a tawngkam dawn chu nang i nar khuan hmain vawi thum min phat dawn a ti nih kha tiro. Chumi zan chuan lawm Petera kha miten an van hre chiang teh lul e. Kul chhung lama Lal Isua kha a luhpui ve lo va, kul pawn a awm lai khan hmeichhia pakhat a rawn kal a nih chu. Hmeichhia pakhat chuan Petera hnenah khan a rawn thlen khan, Saw pa saw, an zing a mi ni ngat mai, a tawng atang pawh sawn a chiang reng a rawn ti a nih chu. An van hre chiang em tiro, keini chu kan ni lo reng reng ka ti thin a. Coat suit nen, inkhawm bag nen, Bible bag nena biakin kawng kan kal pawhin min ring lo tawk hi chuan la tam em em mai a ni. Engmah ni leh chuan lo tih hi kan tawng fo a ni. A khian kaw ip te nena kaw chhu nena inti thei em em a kan khai lai pawhin maw thenkhat chuan saw pa saw engmah ni leh chuang lo min titu hi kan ngah teh mai nia. Kan insawi rinawm poh leh min ring lo va. A van pawi em? Peter erawh chuan maw, hmeichhia chu mi chu ka hre lo a tih hnuah pawh khan a inthuam dan atang pawh khan Isua zuitu tih khan hria ni chu a van ropui em? Keini chu kan inti rinawm poh leh min min ring lo tual tual te hi a pawi lai chu nia. Petera khan Lal Isua zui tur khan maw chhungkaw retheihna leh harsatna kha a tlansan ve tak meuh meuh hian ka hria a ni. Aizawn a kan thlirpui khan maw chuvang chu nunaute u thlarau dawn kan duh nih chuan Lalpa hnenah hian maw kan inpumpek a ngai a, lam tuala lam kan zah tlatna te, Lalpa faka Hallelujah Amen kan pek zah tlatna te hi kan kalsan ve ngam a ngai ni tih ka sawi duh nih chu. Chu chu Lalpa malsawm dawn na a ni a, rawngbawl tur, rawngbawl tura puitlina tura pawimawh ber chu Lalpa thlarau chenchilhna hi ni. A van ropui em! Chu vang chuan thlarau chenchilh rawngbawlna hi kan nei a ngai tih hi ka sawi thar duh ni chu. Mahse, rau lutuk pawh hi a tha chuang lo va, rau lutuk, midang hmu rau lo tlat tih te hi a buaithlak ve bawk a. Mi thu hle hle lai hmu rau lo ruat hi a buaithlak ve khawp a ka ti thin a. Khawru lian bialah thalai crusade kan an nei a, mi 30 bawr vel kan kal a, tui Tuivawl express bus kan hmang thla tawp a kan haw thlak lang phei chu kan thahnem lutuk a. Zembawk lungbial ho te leh Khaw hrang hrang atang an thalai rual min rawn pui dawn kal chhoh tak tak mai chu an bial thalai e tam zawk an kal teh reng alawm. Thenkhat chu maw an rawn rau em em a, speaker te pawh i rau lo min rawn tih kha an awm a, team member te pawh hmu rau lo tlat chi kha an awm ve a nih chu. Rau te pawh i chin tawk awm a ka ti thin a, upa te hmu rau lo tlat na te. LED hruaitu hmuh rau lo tlatna rau te hi awm ve a nia. Thlarau mite chuan ka inchawhpawlh nasa em em a, a then chu kut beng a duh tawk chiah an awm a ni. Kut beng duh tawk chauh, a then chu kut pawh beng peih lo an awm a ni. College vengah Serchhip ah khan an crusade tak tak chu kan upa te an va inrau hleih tak em ka ti. Up kan upa upa man a. A rau a kut a ben nasat theih teh lul, a lam nasat theih teh lul nen. Upa zika chu revival kan hmang a, kan hlim hle pawhin a kut hi vawi khat mai beng lo reng reng a. A hlim ber chu a kut zung tang pakhat hi tin a thut eih eih mai a ni. A va inchen lo rau dan hi ka ni. Mahse chumi ka sawi duh chhan chu hei hi a ni a, lam tual a tul thei nawm lai khan a tul thei lo pawh an awm a ni. A tha ber chu thlarau khawiawm hi a ni. Thlarau avanga mittui tlangna kan nei thei tih vawn pawimawh teh lul em? Unaute u, nangmah leh keimah hian kan thlarau dawn dan a inchen lo va, Lalpa min pawl dan pawh inchen lo reng reng a nih chu. Tul vek le tunge mi kawngah puan va suih ta ang le tiraw nu hmuak? An tul vek lai khan lo va tul ve vek u le lai nu ho zawng zawng kha in kawnga puan suih tur an awm na ang mawle. Lalpa rawng kan bawlnaah hian mahni duhthu kal thei kan ni lo tih hi hria ila. Petera hnena Isua tawngkam ropui ber tun mi chu hei hi ni ta e. Chung thu chu engtia thin nge Pathian la chawi maw engtir hriat nan a sawi ni. Chumi hnuah chuan min zui rawh tih hi Lal Isua'n Petera hnena sawmka tawngkam a ni a. Kan thutawmna tur chawi hi ni. Lal Isuan engtia thing engtia ka thin nge Pathian la chawi maw engti hriat an chu sawi ni an ti awmzia hi a ropui hian ka hria. Petera nunah khan Lalpa chawimawina ropui tak awm mah se, Lal Isua ringtute maw nasa taka Rom sorkarin an tih duh dah lai khan Petera hian Rom khawpui chhunga Lal Isua ringtute nena tih duh dah ai chuan tlan chhuah a, Chu thihna pumpelh chu duh ni khat tiro kan hria a. Tah chuan Rom khawpui chhunga Lal Isua ringtute an ti duh dah a. Lal Isua hnung zuitu Kristian te chu maw, Isua zirtir a then chu maw, savun in an tuam hlum a, a then chu thingzaina ten an tan bung a ni kan hria a. A then tel so an thlak a, a then lu an tan sak a ni tih kan hria a ni. Chutianga Kristian ten tih duh dan nasa tak mai an tur lai khan Rom khawpui chhunga Lal Isua Krista ringtute tih duh dan an rap thlak tak mai a thlen lai khan Rom khawpui chhuahsan turin Petera kha kal a ni tih kan hria. Govadi chanchin kan hria a, tah chuan a kalna lakah Lalpa nen a intawk a nih kha tiraw? Rom khawpui chhungah thinawn turin Isuan ka kal dawn a ni a tih khan Petera chuan a ngai ngam lo a nih chu. Rom khawpui chhungah Lalpa khenbin nawn dir leh ai chuan amah kal kha thlang ta. Tah chuan Petera chuan Rom khawpui lam a va pan ve ta a nih chu. Tah chuan Isua ringtute nasa takin an lo nghaisa a. Peter an hmuh khan Petera chu khen ve ve an tum khan Peter khan engtin nge a tih kha, Ka Lalpa, thiang a thih chu ka phu ve lo ve a ti nih chu a van ropui te lu le. Ka Lalpa thiang a thi ve ka phu lo a ni a ti a Petera chu a letling zawn an khai kang ta nih chu. Chutiang chuan Petera chuan hrehawmna leh harsatna lo tuar a nih chu. Mahse maw unaute u Petera thih dan kha a mawi viau lo a ni mai thei tiraw? Petera thih dan kha maw ropui lutuk lo pawh a ni mai thei. Han ngaihtuah chiang ula, thenkhat chuan damlohna avangin damdawiin ropui leh hmun ropui leh changkang tak tak te an pan thin. Mahse Petera chuan a thih dan pawh kha thih dan pangngai ni lova. Mahse maw, chu thihna chuan Lalpa a chawimawi a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vawi ni thlengin Petera thihna kan sawi chuan Lalpa lo ropui zawk thin a nih chu mawle. Khawvel mi ropui ten mual an liam a, ka ngaihtuah thin a. Mizoram ina kan lo hriat tawh, sap ho ina an ngaihsan, Mizo pawna kan ngaihsan rawn khawvel nula hmel tha an ti tiraw, Lady Daina an ti tiraw maw chuan a hmel tha dawn hian ka hre khawp. Mahse Mizo Kristian a Mizo love song hla phuah tute pawn an lo phuah phah kha a tih kha tiraw, khawvel Lady Daina chu khawvel rose par mawi tiin an lo vuah hial a ni a. Chu mi mual a liam ni ah khan maw khawvel nula hmel tha leh ropui khan a thihna khan Lalpa a chawi mawi em tih hi zawhna in zawh ta ngu le. Leh didaina nula hmel tha thihna khanin Lalpa a chawi mawi lo va, kan Mizo milar te thihna in Lalpa a chawi mawi lo va, mahse miten an nuih zat a, thih dan pangai pawh thi ve an phal lo. Petera thihna chuan Lalpa a chawi mawi zawk a ni. Lal Isua ropui rawh se. Mi ropui leh mi rethei ten mual kan liam hun a thleng dawn a, officer pawn mual a liam dawn a, heta mi rethei em em pawn mual a liam hun a thleng dawn. Chung mite zingah chuan maw tu thihna in nge Lalpa chawimawi dawn kan tih chuan Isua neitute thihna in Lal Isua chawimawi dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. U naute u thihna hian Lalpa a chawimawi dawn em tih hi zawhna ka inzawh ngai a ni. Khawvel kan chhuahsan ni ah hian Kohhran mipui ten ui taka thlarau lam hla nen min thlah liam se tih theih a chak awm in ka hria. Chu chu lawm thih dan ropui chu ni. Ani kha chu dam lai khan Lalpa a hmangaih lutuk a, mittui nena min thlah theihna tur atana kan inbuatsaih ngaiin ka hria. Ani ve kha chu rawngbâwl dan kha ka ei thlawt lo. Min tiang tih te ka hlauhawm alawm. Chuvang chuan Peter ten Lal Isua zirtir a thihna khan vawiini thlengah kan hnenah hmun a la chan a chhan chu chung mi zirtirte thihna chuan Lalpa a chawimawi a, a chhan ber chu hi ni Isua hnung zuitu an nihna kha a ni a. Khawvela thihna ina Lalpa a chawimawina chu Isua hnung zuitu hrehawmna leh harsatna karah pawh Lalpa kohhran bel hram hram a. Lalpa Kohhran tan a thawk hram hram a, mahni theih tawka Lalpa Kohhran chawi nun a tur a, ke lo pen ve hram hram teh u, in thihna hian Lalpa a la chawi mawi dawn a. Pastor a nih avangin a thihna in Lalpa chawimawi ngawt chuang lo va, Evangelist a nih avangin a thihna in Lalpa chawimawi ngawt chuang lo va. Tute thihna in nge Lalpa chawimawi kan tih chuan Lalpa neitu amah hmangaiha a tana rawngbawltute thihna hian Lalpa chawimawi ni tih chuan kan sawi duh a ni. Lalpan kan za tan mal in sawng sak rawh se. Amen.